le thon thu kan ngai thale anga hei tun lai chu engemaw ti tak ka buai ang reng viau wang hian duangin karon ti jing hman lowa lo ngai thla thin te chungah han ngai dam te karon dil hial ani chuan kan ngai thla tan le anga tun tru pon thon thu dang dai deuh mai kan ngai thla le dawna a hmasain ka soi le thin anga min lo hre thiam hram hram bula ka tan hi chuan poimawh ve ema chuwang chuan ka channel te min lo subscribe sak theuh turin ka rawn sawm chewa min subscribe sak tu te chungah pawh han lawm thu ka soi le a min lo like saka min lo share saka min lo hril dar sak turin ka rawn sawm chewa chuanin comment te kha in rawn dah thin awang hian ka lawm em em a comment lo la dah ngai lo te pawh kha in thla hrung hauh lovin comment in rawn dah keuh kha a hlim awm ve ni tih kha kan soi tel le tu a chuan ka channel ah hian thon thu chi hrang hrang ngeihnawm tak tak hi ka hawl kim tawh khawpa hmun phia hi a sap tawng chuan hawl kimas an tiang deuh hi ni ve tawh in ka hria ka channel a thon thu awm te hi chi hrang hrang ram hrang hrang thon thu an folk tales ho a tam tawh em em mai a mizo thon thu te pawh tel thlap thlap a thla hrang thlengin birbal te Arabian Nights te pawh kan tel teuh tawh ni tih kha kan soi tel bawk ani le kan thon thu kan lut tawnga tunruma kan thon thu ngeih thlak tur hi bazapu suanda ti ania a chang chuan bazapu te pawh ka rawn tianga chang chuan piper te pawh ka rawn tianga a rem dan dah ka rawn ri deuh nok nok mai daw ni kan ngai thla tanang suanda bazapu chu mihlim thei tak mai le kom nuam tak mai ania musician dang te ang bokin rimoi lam tum thiam tak mai ania rimoi lama tui hal takin a lo pianga chu baka rimoi han tum vel chu nuam ati ve hrim hrim bok nen strajak wangot po in a thlarawa thap phal hialang chu in le khaten lama chuan bohemia chu nuam ati ber ani boka poisa tlem te pawh thok chhuak sela a baza te chu a ngat loka zu te inin mi local hmasa ber chu alo in khel pui thina chu tiang hnuah chuan in a chhuahsan laia a ip a ruak khal ang mai chuan ip ruakin a haw le thina mase ani chu englai poina hlim theia a bula om anuam box sia an zinga dawhkan kila a awm chhung zawng chuan tuman an chhuahsan ngai lova bohemia chuan a hming chu mi fel tak angin a thang reng ani ni kha chu mork ran a gut a awma bazapu tel lo chuan an hlimna te chu a kim thei lo hiala suanda chuan a baza chu zan lai thleng thlengin a tuma chu tianga chuan zuam zigar somhnih te a hlawh thina chung a hlawh te chu ama in tih hlim ve na leo leo hmang thina chu tiang huna thlen tawh chuan tu mana baza chu tum le turin an ti lui thei tawh ngai lo azu in tur chhop chu in zo nge tum boka ha dam takin a kart te chu a sam vel thina mase anuna avoi khatnan hemi tum hi chuan tu ma in khelpui tura mulova suanda chuan a ipa cruiser anei chung chu khelpui tur an om lo wangotin khwalbuk chu a chhuahsan mai du bik lova cruiser chu silver coin tina ania hemi nia pawh hian a ipa chuan poisa a aknem hle a zu chu a in mial miala midang te ti thin dan ang thovin azuno mong chu a han bia engzat pawh bot ngai don sela in khel chu atum ur hle maya ma se tu manin khelpui an chou du box si lo atopa chuan thidrim tak mai ti deuh khut khut chung hian a thova a in man te chu a pek fel hnu chuan khwalbuk chu a chhuahsan ta a drazika ka kal dei don ani chuta sikul zirtir tu te le police officer te chu mi fel tak tak nin card den pawh an hlau ve lo chuta chuan khelpui tur ka zong don ani hura atia chumi zan chu a thiang hle maya thla pawh chu sanghamit ang mai hian a deru maya kongpeng thawma thlen ve le chuan amit ko chu a san oka chelo chang lovin ading tareng maya alu chung zona chuan vatok rual hi thlokin an ram no no maya ama chuan ban pali dingin a ler lama chuan thing a in kham le veka chung thing in khama te chuan ruang an taksa za ve zet ei hek to te hi an lo in khai then sup sup maya suam hmang te khai hlum na hmun hi alo nia suanda aya mi cheltan po en nuam ani lem lo hle mai chutia arab wanga a khurna po ala re fel man ma chuan a hma hian pa pakhat aduma in thuam dang tak mai le biang thop sut mai
mit meng tur tui pur mai hi alo lang tanol maya onem tak mai hian ka thian ba zapu tun ang tlai to taka hian khongi kaldona aron tia suanda chuan hoi sen tak mai hian puko dum drazika ka kaldona ni ti in alo changa chu pa chuan I rimoi mang khan poisa tho chhei du em ti in a zota suanda chuan he thil ham rang mai hi kaning to ani kai pa hen silver coin ning mozat ka neya in ti hlim ka do ni ti in a changa chu pa chuan tunge silver lam te soya ke ni chuan rang ka chaka sin kan man ni ti in a lo changa chutia a chan pa chuan chu melhriat lo pa chuan akuta hian dukat tlet tak tak hi aron hum chuak thun maya dukat chu man lai Europa an poisa man lar tak mai hi ania ti chuan chu piper chu nu in ren thiam tak mai fapa ania chu tiang taka som na chu la dong ngai lo boka chu pa aduma in thuam som na chu a hnial thei telova engting che nge huna liam po a hre thei to lo alu chu a rit bur ani ti a hria a hriat le om chhun chu ami to pa chuan engpo apek chuan rang ka chaka ni emo wine po ni sela lopom zel tur le lom thu soi ngai mi lo turin le una pa good luck ti chau soi turin a hril ti chu ania a hriat thiam thei lo chu engting nge pindan thim taka pa pathum adum vek in thuam ho te nen strajak an lo khel ti chu ania a khel pui te mit deru ti lo chu eng dangma a omlova dokana chon rang ka chaka lo vum thur maya jakami chu aloin in chok zel boka kordum hapa chuan ona pa te u thian pasuan da rei takata to anna tho dan chanchin po in lo thriat to kha karon thruaye tun ang roi the ni hian rimoi te ngai thla a ti hlim tur chu win karon thruai ni e atia in khelzinga pakhat chuan ngai dan thatak ani chu ti pa chuan jak chu choya suanda hena pek pa hian hei ba zapu hei hi in la rimoi chuan tumte atia suanda chuan ngai thatlo na tlem chu aneya ma se iku zung tanga vut tlem tal kai lovin mei hol ila chuak thei hleinem lum ang reng viau ma sela wine chu a thale maya ti chuan jak chu a han da thla hril ani ang chuan una pa tu good luck atia ti chuan a rimoi chu han tum tanta a rimoi chuan ngong a nei tha khop mai an not a zirzel chuan chu mi te chu hlimin an zuanga an thuthleng bul vela te chuan rem chang lo taka an chet vel pa chuan an mi ta tangin mei al chuak an al chhuat tira an dukat te chu an bot turin an tham nok noka ring tak takin an out tre dwara an nui war pa te chuan an hmelero adang lam hau lo thunga jak chu an in pascual renga tuma thlit kha ni si lo hian a khat reng mai boka suanda chuan la rimoi tum chu ati top nu chuan jak chu an pe vele ta ani chuan alo in khol zela ani la in gold te chu an tham ton na alukhuma chuan an ron da sak zel boka chupa chuan good luck una pa alo ti zela awan nei zia wang chuan maka ti hle zoka ani po chuan good luck an lo ti ve boka an roi the chuan hun rei taka o a chuta piper chuan polka han tum le ta le aduma in thuam patling ho te chu hlim em mai hian an lam te so maya an dokan kil lai chu kalsanin an hmel che reng lova om khong tlat mai chung chuan an lam khur vela lam zinga pakhat chuan dokan la rang ka chak om vum thur mai te chu suan da lukhuma chuan a chung luta heilero kan chunga hlimna iron thlen wang ani hi atia suan da chuan loma wanga vai roi chung hian pathian in mal som cheu ro se ho tu fel tak te u alo ti ve a soi zo man chawang tia chuan chung mi te pindan te le khaten te chu an bo ta vek maya zingkara hian lo nei mi pakhat hian kongpeng thoma thlen hnai lai tak hian baza tumri hi a hria a suanda ni chu atia ma se khoya nge a baza tum tu chu niang le mi an khai hlum na thing kham kil sira chuan thu chung hian a baza chu a thei top chuan alo hama chuti line ruk khai hlum te chu thli thorwal chuan a rimoi rem mil chuan an lo lam na sa lam then da samai boka lo nei mi te chuan hello thian pa khalai khan engtiari nge rimoi khai lo tum to a ti in an han aw langa suanda chu top chuta a baza chu ada thla a ron meng ta a
khai hlum na thing do atang chuan a han thlir thla mak ti tak chung hian a tolh thata a ngai to na a lo lut ma saber chu adu kat te chu ania ai te chu a hai ngala alukum po han ling vel thul ma se om chuan lo cruiser pakhat te po an lo om lova lo nei mi chuan akuta cross lem sign pa siam pa hian ka thian pathianin a hrem nan che ram huai thian te a pe che ni kha lekha den ingai na e matin ni alo tia suanda chuan hlawa wanga khur dur dur pa hian iti dikani kadam chungin ka khoile to ngai lo wang atia athutia mang chuan a oma chuti ang hlom taka tanga chan chhuwa awang chuan van te hne na lom thu soinan ti in ramhuai ho alam tirna a ba za nge me chu a pian na an khwa straconic biak ina chuan a in tiam na del kilna tan thil pe kangin a hlan ta a chu thil pek chu tun thleng po hian hmu thein ala oma stratonica baza chu thufing ang mai hian an vonga an soidan chuan suanda khan ramhuai te tana atum sakni le darkar ang huna chia kum tinin ari an thi thi ne an ti ni thon thu ngai thak chu top ta der mai le khati zong kha ni phot ro se top ta